Tun trum chu Mexican TV series lar tak mai la historia de Juana ti kan thlir ho ve thung dona nula thianghlim kum som ni mi a chhulah doctorin ti palh thil liaw liawa mi pachi akalu awanga naw paita korta anin khin kwal zak zak nuwa a chinei tu ne na an in chu kha chho dan chung chang tarlan na ngainom le mu nom zat mai ani Doctor pakhat chuan ti palh thil thu in college zirlai tlei rol pakhat chu mi pachi in akap rai pal hlok maya hetlei rol thianghlim khuanai hian tumlo tewin nawa pai pha tatlat mai le Doctorin mi pachi akalu veringot hi anvenga pa house tak Gabriel chi alo ni hlau zui Gabriel hi beer siam chuak tu company lian taka CEO ni in awanglai takin cancer nat na chuan atlak buak hlau boka anule paten kumno pangtak ani laya an lo boral san to awangin an thla kal zel tur chu akuta a omti asia hei wang hian surgery ati maiin achi chu doctor te ada thatir ta ni heti ati mai lo chuan thla anei theina chan satam to silawa mipa ani na zona a the angin ma alave to pani akan serwanga surgery chu twang takin ama chhonzo ta a wanei thlak taka an zai hlo tlin phian ta ka chuan ama khwangai to in abianu ne na in nei chu athil tuma a in hlang kai chhole ta a ama ero chu kum thum chunga lo von to polai hian faneya in chung lo en kol chu adu tlat si lawa supermodel ani na chu thla phal lovin milar ni a mi te ngai sa ni te chu ala kham ri tlat si lo chuta chapa ama chi boma mi achi lak chua chu thil hau tak le nat takani awangin angam lawani Gabriela la chuan fa a ot ngang mai sia a doctor nen chuan ti danan dapta chuta wani thak takhian meiche pakhatin achi chu alo du nei theilo mai chumi mang chuan surrogacy in fa anei thei chu a in be sei ve thei ta ni ti chuan Gabriela fa pai sak tu tur hospital a alo in lan ni chuan Juana chu hospital a chuan in check up in local ve a heta takhian nurse pani te chu in supalin an file ken chu an in char thleng ta dai mai chuta china chuan thil chu abuai tan nuai mai le Juana chu nurse chuan meiche in ka rai na room lama chuan shwaida in doctor chuan man mo takhian en chiang hleilovin alo kap rai takmia Gabriela fa pai na tur nu in karai chung chang alo zo chian ta ka tang chau chuan narso chuan thil omzian sheta nima sela atlai zo ta man mo takin doctor ne na chuan thlen ma se mo phur tu ni an she vek to awangin a file chu an pot clear tat topa Gabriela fa pai sak tu tur ne na chuan engma thling lo anga lem changin midang chi in avakap rai vele mia top mai ti chuan Gabriela nena afa pai sak tu nu chuan naw chu apai tange ti vashilin Gabriela po chu alom ngang maya anu pui chu ko in tuna changa thlakwa fa kan nei to dona sin ti in ahlim zia soi chiama amma ero chu anu pui chu alom ve vak lo nge magazine mi tur photoshoot kan nei don tin akal san ta ya achanu Camila nena vakalin an follow piang tur hian anin kara boina thlenanga anin thren pha hialarin thu awasoi chuan achanu chuan ingai tua thui pe mai mai ni chu na tor lawin fai nei don ti na nia a ziango chu kolom ti na lo nema a na boy phalo nan midang pai tir turin an be fel miau sia phun ma se ti ngai na om to lawatin ni an fa tur la chu tlei rol college kal lai puma a thang mek ti rengan sha si lo hei wang hian hetlei rol le apasal chu anin kung kai tlatang ti po angai tua phak lovani karni aliam chuan Juana chu in check up na report ngai venin na vocal ta a rin lo takin narsuan naw pai awanga lompuina thunen report chu alo pitlat mai Juanai maktilut tuk chuan ti swalin nein yang tia lo changin nui deuh chung hian report chu check thale turati in ngai thalo lem lo chuan kalsan vele maya mase basa achuan lai bok chuan nurse bok chuan ron kolin ka check non le a naw chu ipai chiang lom ti in ron shilta karma salama chang anom samlo dan le alwa ka chhuana sachin zia te chungai tua chuakin angai atha thei ta tlatlo chuta ba sa changa chuk watin damdoi dorami rai lo test na chu awalei wata abul naya beer siam na company bathroom ma chuan lutin na in testa heta chia hian arai ti chu achiang ta kok mai le Juana khovel chu abing mup mu pani bere
heti lai vek hian Gabriela chuan phone call dongin a fapai na nu chu pumna awanga hospital kalpui ani nuwa anau pai lai chu a chiat te anun shilta a fa anei ve chak te lul nen adu thu sam te chuan atak rama chang theidon ta silo aril ru to tuk chu boruak tha amamu awangin inchung lama chuan a chhota top maya afa pai tur anrat nu chuan afa reng apai hau lo ti a sha silawatin ni Juana po chu heti lai hian inti hlum tumin inchunga chuan lo chho ve che a zon thlak tuma adin ren ron lai chuan Gabriela chuan aron chan man lau mai Juana chuan athil ti tuma ti thei tak lo wang chuan Gabriela chu a hau ta waka mi boina lo in rol to su tia avin tuar lai te chuan a fapai lai pa ani ti renga sha si lo suta aril rut to lut tu ka wangin a thocha theilo ti chu mu in Gabriela chuan akwa ta ringota hadam tura fuin a nem ve mol top mai ani mase anin kwa lai chuan har chuak thutin Juana chuan lom thuwa shil nuwa akal santani ina alo muthil lai chuan a chanu denia lai chu lo kalina ron ti har zoka a thona beer company chuan anniversary an lom dona chuta thla lo la kwal tur chuan ron somani Juana chu phurwak lo ma se a som na chu anar zo talawa a scooter chuan a mun lam chu pan veta ma se atlan lak lo lai chuan a brake chu a fail ta tlat mai mang ang taka au ruai lai chu anniversary lom ho ten an lo sha chuan an lo ngai ven nga la maktak maiin Gabriela chuan alo man chat a mela han en chian chuan a mania in chunga tanga chuan thlak tum kha ani ti Gabriela chuan a she nga la Juana po chu a zak vereng zan ina in photographer tur kania ti in a in soi ngal sok soka ma se an security guard chuan ring hel tlatin thil thalo ti atumani aringa Juana chu lu phal ta tlat lo ama ero chu Gabriela hian a thlawang lo hauwatin a scooter chu siam thatura order a pek nuwa Juana chu in chung lama chon shwai lut ta dayani Juana chu thohuain a tho tura thok chan mul tia marketing executive David a chuan alo start ta tlat mai amel sha te abia kwal phot nuwa Juana chu ava beveta a chuta anin biak na atang chuan Juana chuan he company lian tak nei tu chu ma alo chan fo tu Gabriela kha ani ti she chawin Mexico a phe chuan mi poimo takani ti te chu a sheta zela Gabriela hi pangil nei tak ni si in sum don dala ma chuan mi fir takania anu puipo supermodel ani ti a sha chuan in me ti hle in an nun chu a udruve kher mai nakina chuan a camera roll te lo zowin in chungla ma chuan thlak turin a han chawa chuta silai puak ri chuan ati phu chiang nge mai silai kap puak tu chu Gabriela puzon lo ni in afanule Gabriela te an inzui chan tira tangin an pa fa chu Gabriela beer company nuaya hian na an muve a mase hemi te pa fa du am takte hian he hi tu tok lovin company chu nei sakan lo tum le zel si ni arukin company share chu tlemin an lo le ru thin ta ani mase he an thil ro man na hi Gabriela chan pa Francisco an alo sha chwa tak sia chuan Gabriela nena shila tum ta a amma ero chu a shil don lai tak chuan Gabriela puzon chuan aron be buai tlat mai Gabriela kalbo nuwa asilai pai chu mu tirin Francisco chu Juan lama kalfal puya soma heta hian an thil tum ruk chu soilo turin shilma se Francisco chuan adu haulo chutia ril ru thu munan putak silawa chuan in hnial boina athlengta chuta Gabriela puzon Rogelio chuan tipal thil thu in silai chu a met puak ta thut maya he asilai met puak lai tak hi Juana ti phuzok tu ngei khani in thil omza endik tura akal them lai chuan Rogelio chuan Francisco chu alo hnuk son mana a hnu son na mun ma thi sen koi nuai Juana in a hmu chuan a hlau kher mai a hlau emawang chuan puina be sein an party na lam chu apan ngala Gabriela chu thil omzia a shil sok nuwa a thil mu na lai chu an va en le a ma se Rogelio chuan asul nu chu alo ti fai man tat Juana in a thil ton te chu soile ma se nu ma engma a omsi lawa wang chuan Gabriela tan o ya harviau mai athil mule anua anva en le dan a in an lo emawang chuan Juana po chu a in ring hlel rum hial maya ma se pangpar khoina ke them chu mule in chulai hmuna chuan in ti boina a thleng nge ti fin fia tumna na mangle ta amma ero chu Gabriela chuan athu soi chu a oi sak thei to tlatlova a clients ten an lo hau vering bok nen Juana hena chuan in na izo to ani chuan i ho theye ati vin ta thot mai Juana chuan Gabriela chu alo ngai san ve te reng nen a huat pha ta viawani a chanu in a shwai hon nu chuan amang an na le tun naya a boina te chu a shil ve ta a
engtin nge ani angle rol thianghlim hian naw apai thei ti chu an ngai tuana ti boy ber tu ani ta phut mai engpo ni se achanu chuan achung te shila a har sat na to chu an chin fel pui mai rin thu in thurona peta to pani ti chuan atuk zing alo thlen chuan Juana chuan api le anu le apute te chu kawin adin mun dik tak chu a shilta a la thianghlim reng chung si a naw apai thu chu a soita ma se tu ma khoi chiat lawan naw apai ta mai chu thil ni theilo hul hwal ani tlata an chung kwa chu ma na tang to a pa te lawa seilan an ni mai ba ka anu po chu milep ler takni in Juana pa po hi pu tur shelo khopina khosa a tum khat phe chu mi pasal nen in ngai zong in chu angai zong pa fanu chuan an om dan chu alo soi dar fek maya mol phau takin alo om to hialani chu ta chapa angai zong pa nu pui chuan alaron an khum shap zui apute po hi mangai na lama tluang bik chuang lawin anu puin afa nen chawa khosa turin alo kal san to bokani an chung kwa hetiang anni awang hian Juana chuan anun chu uluk taka hmana du a thianghlim na chu pasala nei hun thlenga von tum tatin api te po in an chuang thei hle bokani college arab pha te chu an lo chuan ve te lul nen tun boruak an thleng ta thut hian an rilru atike chele ta vek maile a chung ten a boy na chu chin fel pui nekin an lo haumol mo sia a peidong lut tuk chuan a thom hno pekin tlan bawa tum ta aruka a chuan hu in a chanu te in lam chu apan ngala an inaria adil chuan Daniela I chuan phalma se hetai om chuan I chungten an ron mukmalu tukang cheti in ngai dana nei ve boxi Juana chuan in ngai to harna mun le hun thola mamoti chu a shethiam ve tho bok nen a office a chuan aru kinaria tir ta topa le lama Juana ang tho hian Gabriela churil ru tot le shi om ti takin alo om ve mek boka a chinung om chun chu apai tu ni a an soi chuan a chiat le tamai boxi pani achak ve em na te chuan atakram a thleng theidon si lo a beidon na chuan a hne ri tlat company lian tak nein sumle pai po chhiar sen lo nei ma se thla anei don tlat lo atan chuan he ayana a om theidon chuangem ni ti tur khopin a ke cheve me kani chuti line anupui chuan anat na chu a hriat thiam pui ve hau lova mishing ni lovin naw in siam tran mai mai ani khati in alo soi nep sak du lek mai si chuta Gabriela chuan ngai dana nei ta ka kopui nen ril ru thumun kan pu thei lawani chuan in thena thamai ati tarup mai zana lo thenga Gabriela nu pui polai chuan apasal ti lom tumin night gown te hak nuwa perfume te in kapin khuma chuan apasal lo mut hun tur chu angak taran maya mase apasal aya an ompui nu chu lo lutin apasal chu khum ol pakhata arya du zok thu chu aron shilta chuta cha chuan apasal chuan in thena du tak tak ti aman thiam ta ni achanu nen atu ka an bazar pa chuan annu pa omdan te chu a shil ve seu sewa atira changa fanei adu lo thu soin apasal fa midang paitir arem ti na chan po apasal lom nan atti chau kha ani a tuna achat te ta po hi atan chuan thulom om ani zok letani mase apasal te lo chuan adu angin anung theidon silawa a modeling lampo a hlotlin wanglai aloni bok nen anin chen thut chuan atlak chat pha hlawani achanu la chuan in ngai to boy vak du su ipasal credit card ti kuta oma in chena ipom du tat lo chuan anei ila chen hem thei thawalom ti in thu lo fa olsam 8 mayani Gabriela ve thung chu tha nei thei don tak lo awanga alung ngai na chu a cha tul tut mai hiana in sha in ngai to har tura chwa lai chuan Juana scooter a siam thattir chu a mu thuta Juana che chha thei zia ngai to chhuakin akhi de vura chutia amu ta zia deuh tak nu chuan office a lutin nawa tho chhun zom tuma ma se Juana chu a chanu in an office a chuan alo ria ti rawang chuan muta Gabriela chuan miswale moti in police a call da ngala ma se police hauron enroll mol pho chu du lovin Juana chu aron in lan ta topa a har sat na te chu a shil fya ngal mul mai ani chutia Juana in naw apaya wanga har sat na atok ti a sha chuan Gabriela ril ru chu anem ta dewa fa ot ngoi ani na la ya Juana na fa pai lai chu alo khongai veringot mai ani ti chuan shiom ati angti te hlau nu no in an company building te chu a fan kwal pui ta hiala anu dewa chuan an ril te lo tramin chaukalama chuan eitur te an siam don le angbor bora anin komnel chhota ka chuan Gabriela pon cancer aveya wanga chi thla thei to lo thu te ashil ta ka chuan Juana po chuan naw pai ma se ala thianghlim thu le tu fangi ani ti a shat lo zia te a soi ve a naw a pai ringo ta wanga a chung te alaka anlung oi lo zia te po ashil ve boka kumni chung a in hlo nuwa college sarap ve thei shram kha ani a
tuna nawa paita ka wangin ama chop zong zong chu asukuk vek don si chutianga thu han soi chwa ta ka chuan Juana chu a in sum zo ngang lova mituinen kalsonin a in thiar fil him san ri ta ni mase Gabriel chuan lo khongai hlein a thutna chuan ron pan na ya alung oinan ti a chocolate pek ta ka chuan Juana po anui le thei shamani hezan dang dai ta ka hian pa house tak le college kal lai har sa ve tak chuan an thuru kan in shil ton ta ka wangin in po takin an in kom chu ani si a langlo pia lama an in kung kai na chu an rin ai na thuk dai ti an hre si lo Juanai muthil nuwa te chuan a jacket chu avasin tir thlapa amu hi lai chu en vong vongin adil ruha na te akyang sot ni mai hian a in she hialani mase zin khwalo wara Juanai chu alo har chuan Gabriel mu lai chu a jacket box chu sin tir vele in kalsan zai rel ta a mase Gabriel chu ron har thutin Juanai chu omri turin a som ta I chung te laka in thlashung sia omna turi nei lo chuan office a hian I du chen chen om char char mai ro atitani Juanai lom lut tuk chuan nui sa chung hian akwa top maya apum chung naute in siam mek chu an pan hi fa ti sha se engtin tak omang mo ti chuan Juanai chu an college lama akal lai chuan anu jeni chuan alo mu fu hlok mai ma se arin lo takin anu chuan angai dam thu le asya thiam vek thu chuan alo nema Juanai po chu a tho huai mai ani ma se engtin nge mi palamut puimya silawa nawa pai ngot thei ti chu zo na lian takalani a anu ne na chuan a in entirna doctor khan enge motak ti swat an nei arin thu soin anu po chuan a in entirna hospital a chuan chui chiang turin awa shwai ngal bok chuta le anau pai chan a amo phurtu nurse pakhat chuan Juanai chu lo she ngalin atlan che ngala Juanai te nu fa po chuan an zui ta chatani masela in hnoi kong khar alo in kala zara nurse chu an dang chep theita chuta le annu fadop na hnuaya chuan nurse chuan thil thlen dan chu a soi ta vek mai annu fa chuan makan ti to na ka lain paitlang sham tur chuan an lo la fui zui a chan po anaw pai lai pa chuan fadang anei thei to don silawa Juanai pum chunga mi chau hi a fanei chun ani don si baga a fa chan nan chuan engkim ti a huam don ti chiang takin nurse chuan a shil bok ma se Juanai tan chuan a shat ngai mia lo fa lo pai ngo chu thil shat thiam har takani si Juanai chuan afa pai mek pa chu tunge ani hanzota narsa chuan kan shil theilo che ti in lo chang le tlat pa house tak ani ti bak alo shil du haulo anu chu in sum zo to lovin police ne na sha te ratuma ma se Juanai chuan lo khap dain shelo tur te tana lo in ti mol phau adu lo thu in atang tlat mai boxi andin mun chu a khir kwal vel hi ani top mai ani a le khazir lai te athil ni tumte po chu ati hlotling theidon taloti angai to in tor thiam har ti hle ma se ti theidang nein a in shalo anaw pai lai chu ti tlaringot don se tual that ani don mai ba ka apatan be se na om chun ani to ti adon pui lo the si lawatin ni chutia ai ngai to neu neu lai chuan a chanu chuan run kolin beer company hawin anniversary an lom na zana thla ala kho kha aron dira Gabriel office da turin aron shilani Juanai chu inti pachang luin a in siam ngala Gabriela office lampan chuan a kalve mai boka mase Gabriela chuan amit sende rom chu a mu chuan a trap ti she thiamin duat takhian a chana lo zot wata mase engkim abula tanga soifia chu Juanai chuan a peiri tlat lo ti chuan amoti zia omnan ti in Gabriela chuan a kai chuaka ama scooter nge chuan phurin an tlan ta dai mai ani mase an omdan hi office a thok te chuan an lo mu ve ve ka wangin an ngai a thate chiam lova an ni chu soilo Gabriela nu pui polai in lama athla alo muang to lo hle apasal chuan in chena du mai ba ka zana alo holova biak po aron beto ngai lowatin ni ti chuan Juanai nen apasal chu an chuak dun ti shani om tak hian an office a chuan vakala tum ta a mase a chanu Camila chuan lo khapin chiritia kalangai thu lo soizawa baka apasal chu anin kara fu lo laya lovati boy chuan anin mu thiam lo bel cha phang ti in a shil bokani ti chuan a chanu thu soi chu oin polai chu apasal office ka lo chuan charity lampanin anu nen ankal ta zoka mase charity na afasha no panghawa mu chuan ngai to na therapy ta tlat mai apasalin fa othawa heng ho zinga mi hi fa la ta se apasal chu alomang ti aring ta ti chuan father ne na chuan apasalin kan sara veita ka wanga fa an ne thelo thu te asoi mai ba ka dot bel zewin amangi po chuan nu ni achak em chin ti thu te asoi vela khongain no pang pakhat himin adopti ro ti in father chu adilani
Mase father chuan nopang adopt nan hian lekha za fel tura om nuala ipasalin assign ve phota nga ya ashat puina lo chuan ma kan la ringot theilo ti in lo chang si polai chuan apasal chu han kola pick up du si lawa chuan a office a avakal chil ta topa mase chu ta po chuan apasal chu mu tura lo om thau lo a hnuaya tho pakhat la chuan a ma zana peiche pakhat nena zan hun an mandun thu te lo shilin a scooterin an tlan chuak te ti in a lo shil dim diam si polai chu asaphat maya apasal hian in chena du na chan chu fa a owang ni lovin ngai zong anei chan wanga ring ta ni lelama Gabriela chu Juana kyanga in ngai zon wang po ni lovin hlim takin hun lo mangmeka hlim taka ti tunin Juana fa pai chungchang te an soi dun le a Juana in afa pai lai pa chuan engma ala shat lo thu le shatir po atum lo thu soi chuan Gabriela chuan alo hel veng nge mai apa ani na angin a shat nge nga ya lom tia azil chuan Juana chuan nial thui du lovin athu soi chu pompui angin a om ta topa thil dang soi puin Coca-Cola te chu anin fiam na lama Gabriela chuan a in lei buak ta vel hialani hlim takan in kom nu chuan hozayan rel ve ta a Gabriela chu anupui chuan ngai zong ne ya nga in alo an khum ngal shep mai le chan cha mai lom kan ni ati po chuan me chhe le mi pa in kara chutiang em a in chan thatna a om the ka ring lo ti in polai chuan alo nial chat chumi nuwa polai chuan an in kar chu siam thattumin apasal chu akyanga mu turina soma mase Gabriela chuan amuda a chen lo thu in lo chang mak si ni hospital lampo chu an lo boy ve nak hle a nurse chuan Juana kap rifle tu doctor nena Juana in thil engkim a sha to thulo soin kan laka Juana hian case file chuan jail bang kan zut don tat atia doctor po chu in ngai tua boy nge mai supervisor nena shilangai ani chu ti in doctor atong chuan nurse chuan a shil ngam thlot lawa atal o kang ti a hlo hospital chu asanin atlan bo top hialani chuta doctor chuan lo theilovin an hospital supervisor nena chuan a thlen ta a khamini khan Gabriela fa pai sak tur nu kha supervisor kuta oma mase a boy em awang chuan a ayo in doctor atir khani a tuna thil an lo ti boy vek ta si chuta chapa Juana file khanar sin alo delete to awangin Gabriela chi kha tu taksa ange an ka lu ti an la shelo zui atopa chuan ti dan kong khat cha omta Gabriela chu thil omzia shilin ani hian afapai tu nu chu zon chwa nge tu manga naute wang liawin an thil ti swal chu angai dam an in ring top mai ani chumi zan chuan supervisor chu Gabriela ina chuan vakal nge in thil omzia chu avashil ta a Gabriela chu ahnu ka ul tun thei hial ka fapai tu nu chuan thattaka apai tlanga min shin sak chuan adu apiang ka ti sakang atita hiala mase supervisor chuan tipal thil thu akarai ani awangin adu wang renga pai ni lawa ati tlak mange kan son chu angai ni ati si a ti chuan Gabriela chuan private detective roin afapai tu nu chu zon na an chanta ni ama ero chu rin lo takin atuk zing lama chuan mi bo chung changa a in nam hnoi tia ron pu in police detective te chuan an ron kalchil zok tatlata a company anniversary an lom zana changkhan a chan pa Francisco chu chin sha lawin abo makti ron soin hemi chung changa hian a shat ang soi turin an ron komta ni he an boina wang hian a fa paina nu zon na po an chol san lai lok angai ta nge buka police nena thu in zot pa a in chung an fan kwalvel nu chuan anniversary an lom zana Juana thil ton tikha Gabriela chuan a she chuak zoka aron shil fia chiang deuh tur chuan Juana chu gongal vatin Juana po chuan a shat anga soi ve bok mase selai puak ri chop a sha a tol that tu le amitha amu hausi law anu chui na chu atop mai do ni inalang masela Juana in photographer ani thua soi chuan detective chuan khamiza na thla ala khawa khan thil poimo alo lak tel mial be se na anei thar ta thlata a camera le a memory card le a thalak to sa zong zong te chu endik sakadil ta ni mase Juana chuan a memory card chu a muzo ta hau lo mai api in aruma phia fa line memory card chu a char nge ya mase kil khata ada that sak mai awa chuan Juana chuan a muzo to tlatlo fin fia na thatak ni thema se an muzo miaw lo wang chuan ti ngai na omri tlatlawa police how an kalbo nu chuan Gabriela chuan Juana chu a in le avel te fan puin chung ko hlim tak nei a chak thu le helai mun nge ya a fa te ne na khosak ho a chak chin thu te chu a shilwa mani mase chu tia anin kommel met lai chu Camila chuan arukin tha alo lak tlak mai Camila hi Francisco nu puini in apasal bautak nu chang khan Gabriela te ina hian a omve chotani nakina chuan detective in Camila thu azot fia a
a pasal phone chu Gabriela le khachiarna room a thutna atang chuan a ron ri chuak lol mai Camila chuan rong takin pick up ma se a re tlok tlok heng zong hi Gabriela puzon thil ti ni in Francisco a bona chungchanga Gabriela hi pu chiat alo tumna fekalo ni a Gabriela chuan a thian pa phone chu a le khachiarna room a alo omngot na chan chu shelo hlema se detective te tan chuan rinhlel a kai le pha ta phot ani chutia ani biak boy lai tak chuan kemelai chuan polai chu kolin Juana chuan ina om thu le Gabriela ne na anin kom sang lai thalak anei thu chu alo va shil zewa polai chu thin urvia ma se magazine lar ta cover tur an shoot lai alo ni box inen hongal ri lo phot chu athlang ta zoka amai ro chu amangai tu acha nu chuan ngoi mai alo tum hau lo Juana chu din chilin acha nu pasal chu nai to lo turin alo zil ve lak Juana chu zakle in ho turin a chuang ngal mase a scooter a chuang che chu Gabriel an lo mu in ho atum rum na chanaron zota Juana in thil omzia a shil chuan kanu pa in kar boina itel ve hleinem lungai na tura omlo tia Gabriel chuan lo nem vatin ipum chunga me khadwatla in enkol tharo o ati nuwa in ko in anin thla ta ni Juana a ho nu rei vaklova chuan polai chu lo thleng vele in a pasal chu aron an khum hloi maya engwangin nge ingai zong nu kha kan ina ilo shoi ho vela tia haulai chuan detective chu ron inrol vatin keman ka kowani kha Francisco bodan chungchanga zofia tur kan neya ati chuan Gabriela chu alo zak chem kher mai anu pui chu haw ngalin nang me chemol hian min ti za zia hi sha em ti na vin shepa polai po chu angoi kar to mai kemelai chuan apasal dom na ngai to turin alo fui vereng boknen fa edopatum kha chuak le in awangai ven le chinta a father ne na chuan do soin apasalin fa edop chu du ve le in apom pui thlap ti chu avasoi ta mi mai na pom pakhathi ka ho pui chinanga kan in rem thei don chuan adoption lampang kan zia feldonia ti in father chu min ta ni ama hian fanei adu tlatlo pialama no panghan boy pui chu apelo em maya hewang hian no sen boy pui ngai thlang lovin kumsoma upa boy pui ngai lo tur a thlang na lani Gabriela ero hi chuan anupui ril ru hi a sha chian emowangin hlim mela lo mu chuang lova no pang hlim na le a hlim na angai to tak chuang lo ti mu thiamin polai ne na chuan no pang poi soi lo hetia lem chan na mang mai lo hian ama mangai tu te kyan jok ro ati ta zeka akal san ta mak mai polai in chesfu a in ti to te rengnen a kon fi swal ve det tat mai Gabriela chu hospital lama avakalin supervisor ne na chuan afa pai tu wan mu chwa tole tolo avazota supervisor chuan chan po alo la chang changam lo amazon lai chu arima ra po la she thei tla thek lo le chana du omlova chan chu a hu phur om ve emani Gabriela la aman mu em to mai sia adil ruha na te chu marketing director David ne na chuan chu in pa te chuan shil ve hialin anupui ne na an ngai dan in anglo lut tu ka wanga amangai thei to lo thu te po asoi ve ni Juana po achanu hna lo in puangin Gabriela zona awai thulo soive meka mase achanu chuan lo hawin tuna idin munwanga ibuai to te lunen mi pasal zona lo wai te chu ati chi lo ati chuan Juana pon dikalo ti verenga ni tuna chang chuan ka in control to ang ati zawa mase Gabriela zok chuan adwatin abitha em zel mai sia atan chuan ne lo chu a harve emani Juana chung te chuan anau pai lai wa chuan hawin han diriam ve chin ma se Juana berin kapal jang theyang ati miawa wa chuan atop thlenga support te chu antum ve ta a chutia anau pai lai enkol nan thei to pan so ve ta te sha chuan Juana chu enthlasung ta a achanu chu na zon pui turin angen ta to pani chutia na anzon ta ka chuan a master mm2 David chuan computer company a na lo dil vela ti in a som ta a na chu mamo hle ma se Gabriela zuna tangin atal chuak theilawang ti a hlauna awang chuan a she ve tat mai boxi ama ero chu ama wangin apile anu ten na syam takin an thok ti mu chuan na chu dil lo theilo din puna anding ta ti chuan Gabriela company a chon interview in graphic designer na chu amu ta hlawa Gabriela pon alo lom pui kher mai ma se an head of public relations ni mek Camila in Juana I alo thok thar ti chu pola I alo shil ngal chata polai fur pornan do tlem soitelin Gabrielan Juana chu anwaya thok turina som ti in alowa shil velani